ole voin hi July ni som pahnih ni in thole ni ani a Ukraine le Russia indoni za som thum pakwana lo ni ta indona lam kan soi ma in India map kan ena pianga kan hmu tel ve zia Sri Lanka buaina chungchang hi han soi ve lokila Sri Lanka mi pui buaina kan hria a abul bera chuan an leibanga lutukin harsatna lian taka ron thlen ani khalam kha chu video masalama kan soi to a chuiril vak to lovila mi puin protest an na ya president le prime minister chen na in le quarters te an lu chua putram pahun la ya capital lu chu ai khan Sri Lanka mi pui te chuan president prime minister chen na hian an ngam pa zok social media kan lo mu vek to kha ti chuan Sri Lanka parliament chuan July ni som ni hian president tharat thana ni tur thuan puang ta a president Gotabaya Rajapakse thlak tu tur hian president tharat thana ni don ta ani an president hi abang du tlat lova hei hian buina ti pun luna president changlai Gotabaya Rajapakse hian nimin lam khan aban tur thua puang to ani mi pui pung kho min an president chen na in an lu chua an president bang tura an phut nu le an president le prime minister chen na in an be nuwa he thu chua hi an siam ta ani president tharat thlan na kalpui dan tura hian seat jani somni panga umna parliament member te zinga nomination file tura hriat tirna siamani anga July ni som pakwa nomination hi file thei turin ruam manna siamani parliamentary speaker Mahinda Yada adai wardena kai hroi political hroi du te meeting chuan utluk nan siama vote thla ka hroi tu thar thlang turin anin buat sei don ta ani nimina party hroi tu te meeting na ya hian dan pui angin all party sarkar thar om theinan hei hi apoimo hle ani ti chu kanin remna ani ti in abe wardena chuan thu chu siam ruling party chuan soin prime minister le cabinet te chu all party meeting in sarkar an ruat theinan bang tura anin peithuan sei towa president Rajapakse hian defense secretary ani lain Tamil Tigers fighter te zangai na tel lavin nalo ngai sa chiam to ani president unaw tele atupa te chuan ama in minister na anlo ban san to a kumsang khazukwa somli pariata Britain na tranga zalen na an hmu hnuwa Sri Lanka in harsat na lian beran to meka hian fuel te ele in le thil poimo dang te an tla cham mek an prime minister chuan he nor hoi hotu te hian amimal in an hal tia soya aban tur thu soi ve bokani a office chuan Rajapakse hian aban tumna chu prime minister hna anem nget tia soya all party sarkar din tura inramna an siam vele a cabinet chu a thret don tia soi bok nor hoi hotu te chuan hroi tu pahni te hi an ban ma chuan rampum huwa pana sajoka chetan tum thuan lo sei to a an ban ma chu president le prime minister te chen na chu mi puin an lua don ti an soi kar ma sa toplam khan president ina nor hoi hotu te hian swimming pool a te chengin a mun ma an ti borbang na sa hle a an khumpuya hial ka in mi pui te hian he mun hi an chi ma in le avela mi puyan ther furmai ani kha nimin lam khan Colombo a chuan mi zatam takin president secretariat le chen na ina an kal kwala colonial hun laya building te an lu chua boka police te chuan in rol tumna an nei lem lo president thar po thlang se an boina ber har satna an to hi akiang ngal mai don in alang lova India chuan tluk le ding on telin Sri Lanka hi atan pui to bokani heti lai hian Russian parliament lower house chu July ni som panga hian dan pa ngai lo angin extraordinary session nei turin an thu khom don ti an council chuan thotan ni khan thutluk na an siam hei hi president Vladimir Putin an Ukraine indona lian tham an nakal pui lo nia a soi hnu a vo khan hnu ni engama zat hnuwa chanchin lian tham an nei le ani a Putin a thu sei le an thut khom tur hian inzom na anei ni in an ngai Russia parliament hi Putin a thlob reng tu party an thunu na extraordinary session a soi ho tur hi chiang taka tarla nala nilawa dan pui siam that le information policy then khat siam thatani don ni in an soi seat jali somnga omna parliament a seat jathum somni panga nei tu United Russia Party ho tu pa Vladimir Vasiliev chuan
lawmaker te chuan session ah hian thupui poimo somruk chuang an choi ho don tia soi Vasiliev chuan tunin dona kalpui meka hian dan anga chan let na le dan pui siam that nga ya omni in a soya he party lian ber hi Putin a thlop tu an ni Vasiliev chuan chu wangin council chuan June ni som panga a phar tur agenda an soi hova thil poimo rang somruk aya tlem lo ngai tu kan tumani ati engthil nge buaina omte chu a soi chuak lova Communist Party chuan dan siam that tur somriat chuang soi ho ni tur thu an soi Putin anena inhmu khom na Duma Speaker Vyacheslav Volodin chuan Russia Parliament chuan Ukraine chaklama Russia thlop self-declared breakaway republic pani ta chu unlegal system ti mason turin apui don ti Putin a hril Putin chuan Ukraine a special military operation na yangai ni in a soya achan chu Moscow hian Russian trong mangte chu ti du da na laka ahum hi mangai hei hi khothlangram te chuan ti du da na laka ahum hi mangai ati hei hi khothlangram te chuan an pom lo thunga ni ka Ukraine le khothlang sarkar chuan Putin hian Soviet Union atanga tal rang to imperial style an ram a chu sak chu thil dik lovani chu tiang tur chuan dikna an nei lo an ti ve thung Putin hian he indona hi Russia le United States indona angina soina sa hle a hei hian kumsang kha zakwa somkwa pakhata Soviet Union atlak nuwa Russia tan mual phona ani ti in khothlang lam chuan an soya kho chhak lam hoin nei to chuan an ram an ron zawa nei to chuan Ukraine hi Russia vonan Russia beina man ruwa mang ni in Putin chuan anga yani Ukraine sipayan che tak ta e ram lak let tuma in beina turu chu video masa kan soita kan khan Russia in Ukraine ram an chu saka obzui tuma ma an lak mek na Kherson khopui chu Ukraine hian lak let an tuma kar ni kalta atang khan sipai anin chhop to a Kherson khodai fema po in kana lo chuak zeu to ani an ram la let tur hian Ukraine sipai anin cha khom mek thule nasataka in norna counter offensive manga in beina chhuwa tur thu an lo soi to a hei wang hian mi puipo anin son chu angai thu Ukraine deputy prime minister in halo soi to ni kha Ukraine hian American ral thuam an ron lek chuaka Kherson bela Novata Khavovka mun chu an ron baya helai hmuna hian Russia sipai engemaw zat an omani helai hmuna sipai civilian administration ho tu Vladimir Leontiev chuan thojan ni zan khan Ukraine chuan US ral thuam mangin an ron pong pu bei chiam ni in a soya mipui an tiral khel hle a civil tam tak an hliam ti soya chene in tam tak an ti chiani in a soibok ani zanin hian August sangkha zakwa somli panga a United States in Hiroshima le Nagasaki a atom bomb manga an ti chiat chanchin ra phlak tak temin hriat chhuatira tunla ya po chu tiang bok chu kan chunga thleng to ni civil mi puijinga thien om to a hliam an oma mi za tam tak chena in nei lovin an oma in tam taka chebok damdo in ranga mi an leng to lova mi tam tak hliam an oma Ukraine sipai te hian tumbik nei lovin boman ron vom pheina sa ani ati Regional Administration Deputy Head Kirill Strimasov chuan RIA Novosti media hnena Ukraine sipai te hian American HIMARS rocket launcher precision mangin Novaya Kakhovka mun chu an ron beini in a soi khopui chunga hian Russia sipai ral thuam dana ammunition depot apuak ni in Odessa Regional Administration Speaker Sergei Brachak le Kherson region how tu Sergei Klan chuan an soi Ukraine HIMARS rocket call pui hi an chena hle ni in a langa Russian TASS le RIA Novosti News Agency te thu chua chuan Saltpeter warehouse te chu bayan ni thu an soya Kakhovskaya hydroelectric power station chu a chiat lo thu soima se market building damdo in le chena in tam tak Ukraine rocket call pui hian a kap chiani in an soi US ral thuam chu a thokna sal hle Russia sipai po antimang ang tran hle ni in alang Kherson lama Russia sipai te chuan Zelensky an dem ve hle ni in alanga khopui monom tak nu naw le sipai thliar lova bom che tura thu ipek hi thil sual lian takani hei hi thil rap phlak takani ti in Kherson sipai civil administration ho tu Vladimir Leontiev chuan a soi the next lama po in beina la chuak zela hriat thei china Russia lamin man son hret hreta
darkar somni pali chungin mason na lian thamero soitura omlo darkar somni pali kalta chunga indona kalmeka chanchin lian ber chu Ukraine in HIMARS rocket khol pui manga Kherson lak let tuma be puyan thlak hi ni Ukraine lam hian chiang takin an ron la puang lova Russia lam chuan Ukraine hian mi pui le sipai thliar lovin rocket an ron pong poka lu chiam ni in an soya Russia ral thuam dana an kap chia a market building le biakin te school building te po an kap chetel ni in an soya Ukraine lamin chiang takin thu puan an la nei lo ole indona chu apui chho mek zela in thung rulna lian tial tiala soito angin Donbas chan hi Ukraine hian an tum ho lova chuti lain Donbas aya ngai poimo tharan nei mek chu Ukraine mainland a Russia in an ram an lak sak lak let chu ni chutiang tur chuan US rocket khol pui mangin an nor ta meka Kherson hi Russia hian an chan le mayangem he hmuna tang hian Ukraine hian US rocket khol pui mangin Russia sipai te an chuak thei donem Russia in engtin nge Kherson lama thapui tho tu Ukraine sipai te hi an nor let don video dot lia chuan soi thei to tura in ngaila in lo clear zel don nia khati zong kha tu na ta na video kan thlir le kan ngai thak ho thei te chun ni le ta video dot le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ole